Awle, aiawt tah dan kan thlir ho dawn anga hnang pali hi ti hianin chhuatah hian a inkar hlat zawng inchen thap hian an rem ta a. Tichuan a vang tan zawng hian hetiang hian hnang dangin an tah hnan ta a ni a, mal kalh a tah tur a ni a aiawt hi. Mal kalh kan tih hi a awmzia chu kan hmuh ang khuanin khuti khuan hnang pakhat zel khu a inkarah a kal tir ta a, pahnih a bawh tir chuan pahnih chung lamah a dah a, chu chu a inkar thlakin a kal tir a ni. Chu chu mal kalh a ni a, tikhuan ngun takin i han en ta ila kan hmu ang a, hnang pali kha pali dang vek khan a vang tan zawngin a tah hnan a, tichuan a hnang pangana hmangin hetiang hian aiawt tura kha a ruang am an din dawn a ni a, a sirah hetiang hian a hnang pangana kha an tah kual ta a, chu chuanin aiawt bang rawn kual tura kha a rawn siam tan dawn ta a ni. Tihianin mal kalh kan tih kha kan hrethiam ang kha tikhan hnang pakhat a la kang a, pakhat a bawh a, chu chu mal kalh a ni. Chiang takin kan hmu ang a, ngun deuhin han thlir ta ila mal kalh awm dan leh a hnang pangana ina a rawn kal kual dan a kha. Tichuanin aiawt mawng tikhawng tur hianin hetiang hian mau phel kha an dah ta a ni a, a mawng lam atangin aiawt hi a tah tan mek a ni. Khuti khuan a karah khuan nghet tak maia awm theih nan an zep ta a, a zeh dan a khu kan lo hmu ang a. Pahnih khu a bawh a, pahnih khu chung lamah a awm a ni. Tichuan a cross zawng pawhin an dah leh bawk ta a ni a, chu chuan aiawt mawng hi tihian khawng takin a veng dawn ta a, heta tang hian aiawt tak tura hi a intah chho tan dawn ta a ni. Tikhuanin rinawm tawk tak turin a mawng khu an siam phawt ta a, tichuan hnang an kuai thlep ta a. Tihian a ruang am din turin tichuan hnang pali zel in cross leh a tira a dah a rem tha tak kha tihian a suihkhawm ta a, a hnang pangana a sira kal kual kan tih a kha a ti tel ve ta lo a, helaiah hian a lawr vau kha a ni a, tichuan a tahna atan tihian an hmang tan ta a ni. Tihianin a hnang pangana rawn kal kual zel a kha aiawt bang tur kan tih kha tihian a rawn tah zel ta a ni a, hnang a zo a tichuanin a zawm dan hei hi a ni a. Tiang khuan rinawm taka a awm theih nan a va zawmna laia pawh kha va vih luh thuk deuh hlek kha a ngai a, mal kalh hian tihian An tah chho zel ta a, tuna a hnang hman hi a na a ni a, hei a mau kawr kan tih lai kha a ni, kan hriat thiam theih tur ang chuan mau kawr kan ti ngai lo a Mizoin a na an ti thin a hnangah chuan chu chu ti hian a mawng lam atan hian an hmang bik a, hemi a na hi a tlo bik a, a khawng tha bik bawk a, chu chuanin. A der dep tur a ven ngai lai a pawimawh laiah an dah thin a. Aiawt pakhat tah nan pawh hian hnang tam tak hman ral a ngai thin a, chuvang chuan a na ringawt khanin a daih zo lo a, tin a na hi hnangah hian a tam lo thin a. Hnang hlai tur mau an han phel a, hei kan hmuh ang hianin hnang chu hei ti hian kan hmu ang a, hemi tiat pakhat zelah hianin A hring kan hmuh hi a na kan tih kha a ni a, a hring lo a vara hi a dil a ni a. Chu chu hetiang ang hlai zawng pakhat hnang pakhat zelah hian pathum hi a chhuak thei tlangpui a, pali te pawh an chhuah thin a. Chutah chuan a na hi pakhat chauh a awm a, a dil kha pahnih emaw pathum emaw a awm thei tihna a nih chu. Tihian hnang hlai lai chu kan hmu ang a, hei. Tihian hnang pakhat len zawng chu kan hmu a, hemi hnang pakhatah hianin a na pakhat leh a dil pahnih emaw pathum emaw a hlaituina a mau that dan a zir a, a duh dan ang khan a hmanna tur a zir te pawhin a chhuah thei ta a. Chutiang ang chu a nih avangin a na kan han tih a hringa kha a awm tam thei lo a, chuvang chuan a na ringawt khanin a tah theih loh a, a dil kha a tel tam a ngai a, a dil a kha a tam zawk a nih zel avangin a dil kha a rawn lang tam dawn a ni. Aiawt nakinah kan hmu anga a dil tam zawng leh a na tam zawng te tichuanin a na an hmanna te leh a dil an hmanna te pawh kan hmu thei ang a. Mau hi a vang hle mai a, Ronald hman a ngai a, tihian a tlang an kawm dawn ta a ni a, hei Anna chu a hmanna kan hria ang a, tihianin Anna hi a structure ah a rawn hmang a, a dil hmang hian tihian a tah ta a ni ber ang a, tichuan a mawngah hian Anna vek a hmang kan tih tawh kha a tah tan tirah pawh khan chu chuan aiawt tlo leh rinawm dan tur te a rawn hril tel dawn tihna a lo ni ta a ni. Hetia a tlang a han kawm a hi Arbawm tlang kawm an ti a, aiawt tlang kawm dan hi chi hrang hrang chi li vel a awm e an ti a, tun tumah hianin chi hnih chu kan en thei turah ngai ila, hetia han kawih thlep a han vuak thuah tir a han thleh a hi Arbawm tlang kawm an ti kan tih tawh kha, tichuan a vuak thuah tir dan a pawh khu han en ta ila khuti khuan. A ni a, a lawr pahnih kar zelah khuan a rawn vuak thuah tirin kan hmu a, hetiang hian a el thep ta a, tikhuan a mawi tur khuan hi an siam a ni deuh ber mai a, idea neih ve chu a ngai a, amaherawh chu ngaihtuah peih chuan chuti teh chiam rilru sen ngai thil ni pawhin a lang lo a, amaherawh chu hnang vel hetiang han kawih thleh zung zung te, han tah mai te, han hlai mai te hi tih than loh chuan a har em em mai a. Kut zung chang hi a khawng that ngaiin kan hria a, kei pawhin kan ti ve chhin nasa a, amaherawh chu an tih ang zung zung hianin ka ti thei lo a ni, thil reng reng chu experience te lo ngai tih kan hre vek ang a, chutah chuan kan en ang ngawt hian thil hi a ni chiah lo thin a, thil harsa lo te kan ngaih pawh hi a titu nih hi chuan a lo harsa ve leh zek thin bawk a, tiang hian hemi a lawr fur tura hi an zep lut zel ta a. Tihianin a zep lut zo tep a, pakhat a la awm a, a karah khuan tihuanin mawi hnai takin an zep lut fel ta thlap mai a, tichuan an pawt rem a, hetiang hian a lo chhuak ta a, aiawt tlangkawm dan chi khat chu tikhan kan hmuh ang khan kan thlir zo ta a ni a, a chi dang te pawh kan thlir chhunzawm leh turah ngai ila tisawnin. Aiawt pathum chu tihian tah zo ta der mai a, a ha la tah leh la ngai dawn a, a ha tah dan te pawh kan thlir chhunzawm zel ang a, a tah pawh hi a mawi pangngai khawp mai awle a ha tur tihian an duang leh mek a, a zau zawng a teh a, tichuan hnang hi a sin deuh hlek a a ha tur an tih a hi tihian an herh kual ta a, a zau zawng a teh. Ang tiat ah khan a herh kual a, a vawi thumna ah hian a vang tan zawng bawkin tikhuan mal kalh bawk khan an tah leh dawn ta a ni a, tihian an rem a, a laiah tak a rawn tah a ni. Tihian a laiah tak a rawn tah ta a, tichuan hemi intah hi a sawn loh a turin a rawn hmeh khalh zel ta a, tichuan. Khu lamah khuan a intah thla zel ta a ni. Tikhan a hnang rawn vih luh thar apiang hi a kut hian a rawn hmet bet ta a, chuti ni loh chuan a ha tah hi a har ve zek mai a, a phelh leh phung duh a, hetia han rem khawm mai a hi a awl ai lo ve deuh tih chhan pawh ngai khawp mai. Tichuan a lai takah tihian an tah ta a, a nghet tawk ta maw tihah khan an la zuih ta a ni, a mawng lam pang tur khu tikhuan a mawng lam ti mai la aw a ni tawh mai ang chu, aha aha lam pang tur te pawh ti ila kan sawi sual ang emaw ka hre lo le, ka lai tak kha sawi thiam a har khawp mai, aha a chip lai tura kha a hmet zuih ta a, tichuan. Tihian mal kalh hmang bawk khanin an tah kual zel ta a, tihianin an tah zel rih phawt a ni a, hnang a zo tep a, tichuan a zawm leh ang a hnang hi, tihian a zawm tak hnuah khanin a nghet tha tawk ta maw tih ah an kuai thlep ta a ni, pakhat danah zel a kuai thlep a hei hi kan hmuh ang hian. Ngun deuh kan lo en chuan kan hmu thiam ang a, pakhat danah a kuai thlep a, tichuan a tah hnan ta zel a ni. He laia hnang a zawmna hmang khan a tirah kha chuan a hnang a inman nghehna tur khan kuai thlep lovin a tah phawt a, tichuan a hnuah a inman nghet tha tawk ta maw tihah khan hnang pakhat zel danah kuai thlepin a hmeh zuiah khuan a ha tur a tah kal ta zel tihna a nih chu. Tihian a zo fel leh tep mai a, hei hi aiawt ang khan tah chhuah parh tur a ni ve lo va, a chhan chu a ha tur laia kha siam a ngai a ni. Khami a ha kan han tihah khan. Chakai kha an lut dawn a, chuvang chuan an tawn tlang theih tur khan tah khah vek chi ni lo a ti hian a ha control turin helai heti chin hi an tah a tichuan chak aiin an tawn kau theih tur chin a kha zuah a ngai bawk ta a, hetiang hian an siam mek a ni a, a zawh fel hunah. A nih phung chiang zawk pawh kan hmuhin kan sawi fiah thei ang a, tikhuanin an tah mek zel a ni a, mal kalh zelin tihian a tah a, hemi a thui zawng tura hi chu a zat ve thleng lo vel hi a ni deuh mai a, tin a aiawt len dan a zir te pawh a ni ang a, kan hmuh ang hian. Kan ngaihtuahna kan sen thiam a ngai a, chiang takin a tah lai kan hmu a, tihian ai awt ah hian chak ai an luh theihna tur ni si, an chhuah leh a harsatna tur ni si khan a ha hi siam a ngai a ni ber a, a awmzia chuan chutiang tur chuan hetiang hian a tah tur chin tawk te pawh hi kan en pah hian kan lo hrethiam thei mai awm e, tihian. An siam zel a ni a, hei eng emaw chen chu a rawn tah a ni, a zat ve hi chu a thleng lo dawn chiang a, a zat ve thleng hmawk a nih hi chuan a dik thei dawn lo a, tichuan a tawpna kha a rawn bilh let ta a ti hian a awm a ni, a tawpna ah khan hnang kha tih chhum ngawt tur kha a ni lo a, tichuan a ai awt size a zir khan ti hian an tan ta a, a ai awt size kan tih kha tikhuan khutuia zu thun luh a, a thuk lutuk emaw zu hawlh sei lutuk kha chuan chakai awm tur kha a chep thei a, chuvang chuan chakai tam tak an tlak theihna tur hisap khan a ai awt sei zawng leh a zau zawng a zir te khanin a ha hi an siam thin a ni tih chu kan hrethiam thei awm e. Tihian a tlang kual dan hi inang ta lo a ni a, pakhat zawk hi arbawm tlang kual kan tih kha a ni a, tichuan hei a lehlam ami hi hetiang hi enge hming ka hre lo a, a hria chuan comment ah khan lo sawi ta mai. Ula a tha awm e, kha kha ai awt tah.